kan silai te hi kan duatin kan enkol ngun ema englai po man mai thei turin kan chul hnum hlar reng mai ani ti chuan kan bula kan silai da zan chung chuan kan muta a kan zan mut na hmun te hi anuam emo nuam lo emo kumtam tak chung ngot bu chetak ne na kan lo ti than to ani a alo hreom de po in ngaya kan nei thin to ani tho mai zan mut na a thingbung emo nung zang min doran mai a om thin po in jing thoa a hla theyang bera kan pailong long maya kan lunga oi chop to mai thin ani atu ka chuan daria tu fela tangin kan kal chuak le tana chumini chuan kan va kha le e ti mai lo chu kan bei sei ang engma kan hutalo sai ho pakhat ve pu chung chuan kan silai le rok sai nen kan hnok vel tup maya kan sai ho chu tan som mai tha in kan hria phun do pa ara thing zaina te kan kenga chu chuan fit khat vela sein kan tana rok sai a arem chang ta phiana kan hnok ta lo dewa atu le chuan kan fel pha ta thuam mai chun lai ani a ngoi renga sai tlua kan kalai chuan kan hmalama chuan thil de boi thom hi kan hrele ta a sai thom ngei nia kan hriat awangin kan thom hno chu mun bi ru de ulaya kan thuk ruwa silai chau kengin kan ra pan hnaya kan thom hriat chu sai thom ngei alo ni nima sila kan rim chu sai lama chuan thli na beng ni nge turani kan thom an hriat awang ni lovin kan rim an hriat awang chuan kan om lo na lama chuan chak takin an kal alo ni a anunga chuan thei anga chakin rem changa om ma na ti in kan ta zela chunglai hmun chu ngot nuai lui kor tamnek nuk na hmun ani a kan phak hnu po chuan sai chal lian tak le ngau tha tak nei ani ti kan hmu theya kana rem chang chu kan hmu thei lok chuang lo kan hnai lu tuk chuan min ron phin vakang ti a hlo oma hlat lu tuk la a thabok si lo chuti anga kan zui lai chuan ko rom lui te pahni in fin lai hi kan va thlenga chu korte ra lama chuan sai kluang lui te ra la le luin kara chuan chhodeu hlekin naom chowa chulai ram chuan a chak kham a hlat vak lo hle a kham hnuai ngo ram rem deuh chin sai kluang po mumal tak ni lem lo chu aom thowa kan in kwal thuin kan ha to hle korte hnai zo ka kalkaya apia zo ka kai le lai chu abeka silai mu leu deuh zongin kavaka pa tlu ka hnekin paipo a pai chin der lo akol tok chawin ka kap liama korte pahni na rala thlen chuan korte pahni in karmual jingzuma chuan ka oma chu sai chal lian chu aron in her thuta minron phin thla chiam maya thek chung le a herod rol chu chua in minron phin thla ni hui nokte chuan do zo hek lo le an zamna thing le te nen lam chuan a che so maya ka hnung lama tlan le tin korte chu ka tlan kaya korte ka tlan kai nuwa po mautron tlo thum vel chu kala tlan chia chumi tum zet chuan zep thu om hek lo ka arpa tlan ni lovin hlawang tak mewin ka tlan chia ni mu mang ni hlau se han than har thut a chak om tak mewani tlan chiat miu chuan nal taka tlan thei ni hek lo le kan tlang wal wang lai la ni si a tu tenemo min lo thirang ti hlo om takani chuti lai chuan ka thian pa pusiama chu khoya nge om ti po ka hreto lo ka hnua kal ani a engtik line nge kan in then po ka hreto lo ka tlan chiat top na tang chuan ka wale hoya min phin chiam tu sai chal lian pui mai chu korte kama chuan chhozonga among tam lian pui soi luaya akal hi metar somsari vela la tura hian ka va mua han zui le turin tha hrui ka nei to donin ka hresi lo ka ti ngai na hrelo chuan a ke hnung lam kai za ka va kap le taringot maya chuta tang chuan rin lo takin ka che fu ve tanta min ron phin le tumin aron vir le thle vuta ma se a ke pakhat amang thei to lo aru ka kap chiani ngei turani korte kam le lama chuan thinrim min a in hro sa a ver kwal chu ka anon lian le sei pui chuan
abul vela nim nok le hruibon chu a phi in avai per chuai chuaya abeng hlai pui pahnih chu alulang chik rut khopin atipar vuk poka a omna chu baklenga katlan chiat le na zone thanglam hret ko chung Fitzsonvel mun rem laya ani kanin kara chuan chu kor chu a oma wangin katan chuan chutite chiamin a hlau om to lo ma se thilti swal poi tak mai pakhat ka nei ta hlau pe kani chu kan sai hliam chu korko taka chuan kalam lo hoin aron denga chuti lai tak chuan ara le lam chia Fitzsom thum vela tang chuan a chaldara kalo kap sia maya a hnuai kor Fitzsonvel tura sanga chuan alo buliam thla a holding lam chu a hnuai lung huna chuan azuk so ke chuai tamaya thil poile pam mai tak ani ta ani ake pahni a man thei to lo wangin atlan thei to lova bel chunga sa anti ang ani to lain kalo ka le na hun chu adik lo hul hual ani ti chu ka hnu chuan ka hre chuak le to chau sia apoi ti mai lo chu ati ngai na dang om to lo poisa cheng zanei turin cheng somnga chau kan nei don ta ang deu ani ta ni chu atak sari na in azuk del hne boka a holding lam chu chene takani tinga na dang om to hek lo le ui tak chunga reife kan en nu chuan sai thom kan hriat tira kan thom na thuruk chu la turin chulama chuan kan kalta a kan sai chal kana roma chuan zan ni kan riaka tuya hnaya ngodai nuam tak ani boka tin thian dun chau kan dia wangin adang ka le kan tum to lova bu fai kan na nei dewa wangin man mo po nga in kan hrelem lo kan mut bu ong pha tan na chhol thiang hlim cha tokin kan pha a lukhamatan nuang to ka cha na chhol tum tel kan mang boka don lop ong pha kan ngai chong bik lo classic ani emo thal khoro lai ani emo ong pha tan chuan vaizat na atha le ani vaizat na chu a hring ani emo aro ani emo a hmul deuh thuba wangin adela nuama lumpo alum berbok thil pakhat sapirik se hi mi hring hnuk thlat viaweti lo chuan thil tor nom fa hran ni lo le ramwang mi ten kan tor ve fo thina ni a sapirik no te sahrik anti mai hu thei chang hi na hnuaya tam deuh anin bor khoma chutiang han ton dar rum chuan thilwan doi thlau ve takani kan thiar zo venga moti hnuwa po somni somthum ve lai chu min se tur tok hi ala om tho mai thina sapirik se hodeu chi tan chuan khoti sik tham le om tinuam lo tham ala tling tho mai a se na hnu hi a thak du khop maya kanin hiat pan luai thei hial thin hemi tumpo hian chutiang sahrik chu ka ki korton pon lammal pui vela ka kai tek maya anna wa dar zo ma in ka muna mai ka chempuin ka ki korami chu ka ziat thlaton ton maya ngai thataka ka om hnu in atuk lama chuan engemaw zat chu min se tok an lo la om tho ani ti chuan chulai ani hni kan cham hnuwa chuan chunudar khata kan rifle kala a ipte puya chemle ko te khon var ka thian pa pusiama hne na chuan ka wak chok mai don ania ka ti a ka kal chuak ta a kan sai ka ma sak na kha a hnai na la ya chuan chuti takahla ni thein ka hrelowa sai sa kan ei ning to deuh sia thel hlo mai hon po poi to lova ka hriata wangin wa hrit le ramar te po rem changa chuan ka kap mai du to dona kan sai ka ma sak na khan chutiang thel hlo sawalam chi chu an om karin dewa wangin chu lam nia ka hriat chu ka pan tawang wanga rin thu deuh maya pan kania a hnaina lai bera chuan kem khat vel chang chu ani theyang ma se kapan fu chat lo dewa kem khat le a chan ve vel chu atling theyang kawa thlen chuan ram a rual an lo oma min lo hmu ma saka wangin lui hna lama ka ti chungin an pilbo tadiaka sai ruang omna ka thlen chuan alo rim che to hle a alung le thotle po an lo tam hle mai tin sakein alo tlan na sa hle to boka ram re ni wangin thim chian ma in an ron ei mai karinga
an sa ei lai hi chiang taka kala hmu lo wangin a chana tur thing rem chang em boka ka tum ni lovin ka chang ta ni sai rong omna le a chak lam kor kam ton ton chu ngo ani a thlang lam sai tuang thang me tar som thum vela chuan thing hna buk tak hrui bom lu khi a oma chu thing kunga pakai rem tak chuan thing on deuh lon nuam tak uipum rual vel hi a oma chu a thlang thing buk hrui bon luk zar chak lama chuan rem takin a in khanga a thlang dewa chuan likor tuiom lo na ngokar thimruk maya chuan a oma chu thing ona chuan thom nei manglovin ol sam takin kalona a thlang thing lian zok ka chuan rem chang mang khengin ka thutawang wang mai hrui nokkar thingkak thuama om kania ma se sai ruang chu alang chiang em thunga kalon fel nu dar kar khat vel tura chuan ram arwal buk kha anno chuak le a reivak lo anom hnuwa min hmulovin ka thinglona tanga dinglama chuan an kalbo le ta thuaya ka thurei to hle a ka chak ram ngo en tu ni po chu aliam to a tlang sang ero chu ka omna tang chuan alang lo na in ni ala tlavang ti chu kho en dan na tang chuan a hriat theya tin chutia omreng mai chu kaning deuh to hle mai karil ru chuan tuna hian kan buk chu pan pheila kho thim ma da in kal thleng phei man don sia sakai chu lo chuak ta po ni se ka tuma jeng po ani lova chorbo na tur po om si lova ega tinge hetia ramre thinglera ka thut reng hi le at khata che ni lo mo mi choi deuh lame moni ka lo ni reng chu le te ka in tiri ru ne unewa chutia ka in ngai to lai chuan ka mit sirin sai rong omna lama chuan thil che omin ka hmuta a kanen chen nak chuan kei pui sumnga zet tur hi alo ding reng mai ti ka han mu a khoilama tanga lo kal nge ani a engtik lai chi in nge alo lan tran ti chu ka hretlat lo ani chu ngai that lo na enge mo nei ni om takin pun san enin a hoi kwala chuta man mo takin sai bob anei pem duai to chu ai tabor bor mai sana ka en chia lo na a minute li a in a thilei chung chu arei mi lawang treatment devin a hoya ei zom le ta lo chuan a chak korte dung lama chuan alut pil chhota daya minute ne emo aral le a kalona tanga chuk to mai kari ruk lai chuan ka thlang deuh lui kora lungri deuh buk chu chiang takin ka hrele a ma a ka sir ding lama sawa thing tukri kau ama ka hmu phak silo po chu are dai to a thilung che vel ka hmu thei om chun chu than tha ka chak lam sang taka thlok zak a changa fule thin chau chu ani chuti lai chuan ka hnuai ngo thim deuh ruya chuan thil hing deuh lai hi ka zup mu a ngin na la ya chuan a ti hing tu chu ka hmu mai lova ngun taka ka en reng lai chuan a ma ka hmu po ka hriat si lo thingluang lian pui ni mai om chu a che hruta akal tangol mai chu sakai lian chi sairal zung tang hniak panga nei chi ani ti chu ka zuk hre thei ta a sai rong omna chuan akal tlang chho mai do ne mo ka ti a ma se korkam ding lamwala chuan thom dim lo bak sakin akal chhota zela minute som vel hnuwa chuan sakai masa zok lu pil chhona kor chukanin veilama chuan alo chuk thla a thom ala dim chuang lo sai ruang chu ron thlengin an hnim dun phota a hoi kwal le phota ma se chunglam chu a hoi sang vak lo ti chuan sa chu a i tanta a voi khat se thlak alem mai zel chu alian thei fu mai kan vulni se chom ne a hupur om fu ta ve ang karai ful chuan kan tin china kap duila chuan alu arbom lian pol te te me po chu du lai taka po han ka fu ve thei mai om hi ani a sairo kher per thiam chuan aluwa tak po anna per fu thei tur khopa hnaia a hmu mi lovin ka thu ani si a ka in tin lungleng palang ti ka hlau dewa wangin karai ful kaw lo chu zoite in kala thale tariai riya
asa ei chu a ei tamte lul nen a ei rei lo hle mai a du to ka ei hnu chuan a ding ta a alan dan ang de beraka hriat chu sabeng tung lian pol alu le ngong lang tel lovin zang er ngukin ding ta zu mai se ang te uberin karing sakai pa ngai zung tang hniak palichi ang chuan a pian alin a mel travelova a trial dan po sakai pa ngai nen chuan nai nang chia lo dewani a du na lama a kal le thleng chuan mit khap lek lovin ka tom na thing buk thim tak kak pui tang chuan ka thi renga a sak ruang se wang le a zang er deuh wang chuan a kal po chu tei de ngwal ngwalin alanga ka rifle 303 chuan a zak doa po kap sia maila voi khat ka chuan a tuk ngal mai ka ring mi alo hetiang sakai zung tang hniak panga nei chi hi mizo upa te chuan keimi an ti a mi hring anga ke zung tang panga anei wange ka hrelo tin bom ho chuan lon do thang an ti thung ti chuan ka dinglama side ruang chu zo in a kal liam thleng chuan munom ti takin ka thlir liam ta ni chuti lai chuan ni ataliamin khuwa thim thut thut to a ramar te chu an zan ria hmuna an khuang al ala warung kor hnom laia tla thin te po chu an zan ria na hmuna bok an kuk chia chia kei po chu ka thinglo na tang chuan chukin kan zan ria na tur chu ka pan ve ta ngal wanga ka thian pa chu ka thil mu nom ka ti em chu hril mai la angai thu pui le vak chuang don lo vaka hriata wangin ka hril du to ting lawani atu ka chuan kan thil hon tur ang nen chuan in aknok rup chungin in lam kan pan ta a furlai ram chua thu ma mum khuwa kan oma tum khat chu nikir khodur tir lain zan ni ria karam chua zai kan rela kan ho tu pa pusai thata ma mum pasal tha hovin kan ni a pusai thata hian aram chua donin tuikuk ho hruai treuh a ching an ti a hlotlin pui chuan a hnuwa thakhat thevin an lo lama a hruai le thin ani ome chumi tum chuan mizo som zet le khuang la khuwa tuikuk som thum lai an lo chho boka rifle pakhat kom khe a magazine nei lo le a mucham bara tanga pot chuak thei lo mola hol chua zel ngai pakhat chia silai kengin ma hmuam tlak lam siro pui konga chuan kanin zui thatangwa ngwa mai tu hnuwa ka han ngai tua le chang po hian chumi tuma kan ram chuak zet chu drama chang thiam ten in dai tokin kan lem han chang ta sila ain tu tan po nui zat tlor tham atlin ka ring thina ni mihring som nga lain silai chezet in trauma kan han in zui duwa mai chu thilin hmelo tak ani nga la kan silai chuan magazine nei lova abo pot chuak tu a chebok si a sarang han bei puinan chuan atlak thlot lova soingai na po ka hrelo huai sen silai kan ti don nge at huai silai kan ti don ti po ka hre thiam lova tol chu atol ngai bik lova akaran theilama chuan silai chi khat tu kulimal ai po in aduam lo zokin kei chuan ka hriani tuisen lui kan ka da tang chuan tlai cho me tan hruizik kong sirami han khel tran kanom ngal pang mai wangvat kan kai thlop reng mai hlom boka ngo hnuai chu a hnong viau to mai bok si alai vela kalpola katela nunglam le malama kalte kan en thina ka nui azaru de utlat maya patling le thalai chu ti zozai silai chetak pakhat in trauma ngo pui kara hanin zui koidua du mai chu ka tiril ruwa thalwa ek charla in ma hmom chua lam thlobua hanram wak ho tai la zong luidonga tang kong lo man bei seiwanga ram hal hu adu mai om tak tak melte kan zinga chuan kanom nual ni te hian ka in hredeu bokani tuisen lui kan kan hnu chuan siro pui kan thlenga sanu thara wange e maya kan bei sairi ru de uber chu siro puya chuan sai hnu thar halom chuan chu chuya ka kan bei sei ani ber chutiang chu alom tak silo wang chuan khomwala luimong lam chu kan pan thata zela thuife kan kal thak nuwa chuan tuisen lampang kama kan chhole ta a
mual dung kan thlen don trepin ha hu pakhat alo oma chu tlai chaw me tan ti in kan kap thla a kan rifle muruak chu a chambara atang tlat mai chem luki a kher chhuwa kan tuma kan bial lui mai kan beidon hnuwa chuan kan zinga pakhat chuan kan bula mau tak pakhat chu an sata ban chen vela sein atan le a rifle kualeng tok vel tur chuan a sui muma chu chuan a ler lama tangin kan hol chuak ta tlai lamdar hnih vela chuan tuisen lui chu kan va chuak hlol mai khua moi lo em awangin mun rem chang lai a chuan ria mun ben bel ma tha in kan upa te chuan an hria chuta chuan kan in ngat ta ni ruwa sur sung chu bangin ni alo lang le ruwa kan pasal tha pusai thata chuan remaruat ta a ti hian zan ri na tur lo beng belin bukte in lo zaranga mi pahni in lui hna lama khian sathu thar lui kan na te a ome mo ka han enange ati a kan pahni chuan kan in zui chhota thau thawa lui koinga vel kan thlen chho chuan ram sia rualin lui kam vei lam atanga ding lam an kaina hnu chu kan han mutta a ruwa surban hlim hlol ania ram sia rualin lien lo kan dup na chu ruwa tham lo ala nia wangin an la hlau lawang ti kan ring du na silai pakhat chau nei kan ni a hum tu tur chu kan in hnon ngi ala ani la atang na sa keila chuti bok a topa zong chu at hoi rifle ka ti mai chu akeng tuwa ka tang ta a luen kaina tanga kor ruam te takte mau ar fep hiam te chunga japan hlo zam buk le na mun chu kan chui pela apia le mual po chu tiang de upoka thing mun ni lo chu ani a chu mual dung panga kan han kal lai chuan kan kal mek na mual dung thlang lam dewa chuan ram sial pakhat ring vak lova han kiu de uru hi kan hreta a pusai thata chuan film khur takin vero khai sajok ang mai tri an ni a i thong dar pal lawange zoite a ati pa chuan kan bula thinga chuan alon khal sok soka thil cha kong vak ni lo ma se ka kova atlak tak sia chuan tlom ngai angai ta ni hi ti ril ru puchungin aram om dan kental hriat nga in ka hria kan ma mual nim hiam te kara chuan film khur takin ka chuak phei ta a kamalam sir mual le lam chu thing mun akara mau om zau na ni a kan kal pel to le lam liam ai chuan a o in min chel ani nge a chulai alang theilo la kal thlaka rin na zona tanga wada chua dek chu thaberin ka ring ta ni chutia ngai to na ka siam lai chuan ka zon thla muadung lai tak vela mawar facebook thlang lam metar somnga vel le ka chuan hingle ilai hi ka muta ni kan zon thlang lam la taka kan thian te thom chu hria in thom nei lovin an ngai thlareng ani ti ka ring ta a an kal son le dai ma a chet lak wat angai to ti ka hria da wangin ka malam mual sir min chel hui to taka chuan man mo takin ka chuk thata a anom na lai vel nia karin leimin ko om thleng vela chuan thom nei lo theyang berin ka kaya ka ma zon chia lam nga vel le ka chuan pakhat chemia lova loading hi ka muta kalam lo hoi ni tlatin ka hria ka rifle chu rimia lovin ka kauta a chaldara tak chuan tin zonin kan kap ta sia mai silai pu vele chuan karam sial ka chu alet topa a phena chuan adara chin lu lam langin a aya lian zok dai chu thanglam hoin a loading reng maya min muang ti ka lawa wangin nung tolpa in ka tlum le zawa ka lon chhuana lai min chhel ko wa chuan ka zuang tha a ka silai chu ngokara chuan ka tan chet puita a chambara amutang chu hol chhuwa ka tuma ka holna chu a chan ve vela abunga atang patlat mai maute takte a koaleng tok vel tura ka hriat chu ka thliaka a ko mora chuan a letling zongin ka soa vanai thak takin ka hol chuak ta hlau mai chutia ka beivel tran tir lai chuan ramsia rual chu thanglama apai wat zong devin
siro pui lui lampanin an tlan che thum thadul dul mai ani ka rifle tong ve tak chu amu ka lot le te nuwa chuan mual dung lam chu ka pan phei le a ka thian te chuan atluem an ron ti a kan chang lok lova pusai thata chuan a thing lon na fit som panga vel zeta sang atang chuan kukin alo chhon ta a kan thian te buk sakna mul tak chuan hi wangin an lo tlan thleng chho thuaya ka saka chu a kong lam che thei si lovin alu lam chu ala har maya kap le mai ro ala har mai an ti a mun le huna hol chilin a chaldara tak ka kap le a zal ta ani a khoi lai angei ka ti in min zota ka chang du mai lo a chaldara kap nia ka in ngai kha ani lo ti a chiang na samai si alu lame mo ka ti kha among lama lo ni dai zok maya amei hnuai sen lek lek a buang de ulai chu a chaldare mo ka lo ti a lo ni leka a thi fel nu chuan pulal thom vunga ani hi aboral to a chu ti laia pula kai bik lo chuan e khai helaya hi aka na lai chu ni hi a ko pho ta lom atia a mei bul hnuai lam veilam hreta chuan a kheru bul thruai somin ka silai mu chuan a lo fu a lo ni a chumi tum zet zong kho cherwa sur cher chor hnuaya ka kho mu a lo fia lo hle ani ti ka hreta ani mei chethu don anti ang devin rifle thapa ngai service chulo keng ni lang chuan ka ka ma sak phena lo om lian zok em buk chup mai apachal ni ngeya ka hriat kha abeka takpo ka ka panga kan hlotling ni mai turani a mi hringla kan in dain aru kol zong zong den lam kan in hon vek thei tur hi ani a ti te ka ngai tu mai maya kan zinga chuan pafel tak tak le mangchang hre tak tak an tama karlova an phok dara aril le pumpuite chu bu buluya suk fire tan an keng khata ni aka chung zong zong chu tlai zan ria mea kan manga puar takin zan ria kan nei ta asadang chu mai puya kan repa zana chuan niki ro sur cher cher toya buk hula tui takin kan muta ani atuka chuan buka bok chuan tuk thuan kan aya kan ei khama chuan kan sarep chu kan upaten kan mingkimin an chep rang thia kan chan pual theu chu kan akfar loma kan kal le ta kan sarep ba chu arep tui tok chia le ro chalu tuklo ani a kalpa chuan mani te mi theu kan phora kan thiel hlom mai ani ruwa chu asur tam tiala chanu alo her chuan zan re na buk tur ben bel mai tha in kan hotu te chuan an hria mun pakhat lai so tam na la ya chuan buk sual mai zai kan rel ta ngot noi vek ma ni se mun dang aya tui hul de ulai ani asir le lampang chu sai so la ka po him thaina tura ngothel oi tak ani bok le lam thung chu ngothel thatak le zol rol rem tak ani ve thung ani chulai hmuna chuan pali vel lek leka in kopin buk kan sa achunga lai suwa lai so na kan chi thewa a hnuaya chuan thei angin tlai rong kan bol rang khia ruwa sur chu tamwak lo ma sela a han mi alo ti tur ani khuanom lo em wang chuan khua po chu a thim ta thuai mai pui chep lovin kan mu ta ngal le maya tin ramsial sarep chu sai sarep nen pumlama tho dan ain ang hau lo mai ani ti chu kan vai chuan kan hre chiang hle ni in ka hria sai sarep chu ro min le chuang lo emo chum min le to chuang lovin emo puar khopo in ei maila pumlama ko thalo emo le in lam rel na tur asiam lem lova ramsial sai ro chu pumin angai lova pumna te chiam si lo le daikal lo thei lovin ko ati thalova daikal zo hanmu le ila angai te bokin aron thok le chutiang chu ramsial sarepin pumlama atho dan ani chumi zan po chuan chhun lama kalpa kan sarep ei chuan zan lama na thoka ruwa sur cher hnuaya chuan kan in daikal chhok reng hlom maya atir lama chuan ladeu
mani buk zol thewa ngokara chuan kan vadai kalmaya thian te ek ra pher hlavin kan dai kalna hnai tel tela thian te ek ra pher hlavin kan dai kalna a hnai tel tela kan dai kal hnai tel tela zan chan ve hnulama phei chuan buk ban vuanin kan dai kal to hlama ati ngaina dang om to hek lo le puanin luk khup tlat lo phei chuan amut thei to lo tak mewani mut mula tangin han ngai tuaila thian te thom phir ti thom achat lak lo ani ber mai keini kan buk lama chuan puthiang hlimate ho nen mi pali kan ni a puthiang hlima chu kabul chi amu ani wangin puanin luk khup tlat chungin anui ngat thinani kan buk pia dewa chuan buk pakhat chunga bati chhit en sat hi alang thaya tu tenge an ni po cover he thailo an jinga pakhat chuan chu zan chu rim chhia ti in aning tong ang niang hetiang reng a zan han ria mai chu kaning to mange do thlang hlomila chu a zan hian hela hi kalsan dai mai ania ka du to ni alo tibal bal hi cover he thaya ti chuan niki ruwa cheng chu atam tiala zinga khwalo va tran ta tia chuan turot ma ngai lovin kanin siam ta sang hloma ruwa suna saboka ngoka rom then khat lai te chu ala thim rum ti in kan buk theu chu chhuwa sanin ruwa sur hnuai chuan in lampanin kan kal ta dama thui fe kan kal hnuwa chuan siro pui lui chu kan va thlenga luya chuan tui chu akwang khatin alo lian phut mai lui kwang zim la ya chuan thing kan kit kaya leya tan mangin rale lam chu kan kal kai ta a hna lampanin kan kal chhole ta zela voi khat kan let le a ti chuan ramwa kong pui chu kan po ta a chu konga chuan in lampanin kan kal zela kan ma chuan lui kan le tur pakhat siro pui lui ai lian jok tui sen lui chu kan na mabaka chu lui kan va thlen chuan dai kai ru lovin alo lian put mai si kongin akan na la ya chuan kal kai na tur rem chang a om ve si lova chutia kan boi deuh nak lai chuan kan pasal tha pusai thada chuan khilai lui hna dewa khian lui chunga thinglian tak tukaya oma ipan chhoma yang u atita lau mai lui hna lam chu kan pan chowa ngot hnuai ving khat po tling tha thum lawa chuan thinglian tak moi lampang to lui chung sang taka lo in kham kai chu kan han thlenga roin anan huwa wangin alo pat ek nal hle mai von chan tur om lovin nal hle ma se lui ka tur rem chang kan mu chhuna ni wangin kan zo tho ngai si film khur takin amalte te in kan kal kai theita a ra pilal tlak mai pal chu thil hawm takani chuk zong in kongpui kan zu po thlai a har sana dang tok to lovin ruwa sur hnuaya ma muam khua chu hu hne pin kan lut ta ani